Pinun zingi tha episode 1 ziak tu Elijah pa valpuya kholring kaming chu lal nun puya ani a nun pui ti in min ko mai thin tlangwal kum som ni palimi kani a kan khuwa hi aizol atanga khochak lam kilometer za som thum vela hla om kan ni school ka chol ma wangin kanu le pa le ka u te pui ve thinin ni tin kolani chuak chiarin ram na hi ka thok ve thin na kan thok na saboka ka kumphu lovin ka mel po alang upa anti thina ni na thokar laka hian lui kal le zan lam sa chan te hi nuam ka ti thina wangin lo cham chang nei ve thin ma ila kan hlotlin tumero atam jok ani nge yang tuna kan story zia tur hi ka thian pa ne na kan sa chan na thil mak tak kan ton ani a heta kan thil tona tang hi chuan lui kal sa chan vel hi nuam ti hle ma ila voi khat ma zan thim nuwa phei chuan sa chang tur hian ka kal le to ngai lo hrim hrim kan thil mu kha hun rei tak chung chu ka mi thla a chamin mangchi a in min ti buai reng thin hemi kan thil ton kum hi a kum chi a ka chiang talo ma se sang ni som panga malam kha chu ani nge ti ero ka chiang viau thung mim kut hlalai holvel ani a kan lova kan bu po a tha hle mai hemi kum hian zu wa ten za an nga yanga bu hi phur za vel zet zot chu kan thar thei kan in ring ani kum puiling leta kolani chuak chiara na thok kan ni boka thlai po kan nei thangang mai hemi kum hi chu kan chung ko tan chuan kan kum that kum ani chiang mai ti chu kan chung ko member zat ka hriat luk zetin ka hre chiang ani kan lova tanga darkar khat le tlem kala hian si a oma chu si po chu kan kho pasal tha kan ti mai thin pupa chunga wa mu chu ani nge nge pupa chunga hi sa la thei deuh mai aram kal to hi chuan eng sai mober hi chu akhai honge nge thin Sunday ani a kan in khom bang in lamparang ka kalai chuan pupa chunga nen kan in tok hlol mai nun puya chu idam mo kan va in mukhat ve aron ti chuan ka dam thu le ram lama ka ria thina wanga kholama ka om tam lo thuwa ka chan nu chuan ti daila in bu te enge ana sanghal te an nok sakem ati chuan rin ai takin tuna tak hi chuan sanghal thom om hi chu kan la hrelowa nangni in lo lam enge ka ti chuan pupa chunga chuan kar ma savel kha chuan zan kha chu an ron in nor nge kri chu ka hria silai nen ka wa chuaka ma se an thom engma ka hrezui ta lo kha ani a atu khowar nu in kan lo vel ka fangkuala kan ri chak lama hi chuan an chet na hnu pangbal an ei na hnu ma chu ka hmungei mai zan hi chu kan chang thina ma se ka chang chuak ta lo wani kha e taka mau tlak rama ma na si ka wa mu chuak ka hril che khaila hria em khata khan kar ma sa kar toplam khan sanghalte sajuk niak te ka hmu a chana cha kom khop mai lim mel putak chung hian asoi siam siama e ani chuan naktu ka arama ri alu karil ruka ria chil tur dewin va en awa tha om ve kaloti hnu chuan pupa chunga chuan ke hi chu ka man melowa ma se silai mu kalo tu mange ati chuan e khai awalom ve tun lai silai mu ka nei tam lo lai takania tu nei hodo nem ni du le kalo la koi mai do na mi ka ti hnu chuan pupa chunga te in lampan chuan kan in zui phei dun ta nak nak kan ina chuan rin fela lo tong lo ri ka hria kan nui de usak silai mu thanem fe nen kan in ka lu rual chuan kan ina chuan ka thian pa te atanga ka thian tha em mai ka lom pa rin fela chu kan ina chuan na lo oma chutia ina ka pen lu rual chuan rin fela chuan thian pa chu ilowa thleng har ve alo ti chuan nia ipur ve viawang ti le silai mu chu phor ka ruala pupa chunga ne na kan thil soi zong zong te chu ka hril ta vek rin fela chu alo phur ngang mai ho kan in lama silai hru faila ati chuan thingpui kan in le te a ka silai chu ka wala chuaka rin fela te in lama silai hru fai tur chuan kan in zui chuak ta ani hemi zan hian kan khu a chuan mithi kan nei tlat mai pinun zingi kan ti mai chu an in veranda atangin in nuaya atla a hmuna ka po chhon lovin a boral ngal hi alo ni
pinun zingi hi tlaivar puya atuk dar som pahnia vui tur ani nge kan thian dun po in atuka ramlama kal kan tuma wang chuan pe chen mithi in ameng ve tur chuan zanda riat ari trep to ti in kan thian dun le kan veng nula sangte te thian dun nen chuan mithi in lampan chuan kan inzui ta hnak hnaka mithi ina chuan zai po anuam khop mai zai re thep thop lai tak mai chuan pinun zingi te kom thlang lama hian thla ai thom aron om tamaya in chunga om ho chu in thurual ang hrim hian kan ngoi ngal thap kan tang hru vek main ka ria thla ai ri po aron hnai zel ti athom ron rik dana tang chuan a hriat theya tlar hnung tuk verbul mai thu meiche ho po tlar malama an ron in son deuh ngal sap mai mithi in chunga om ho chuan an ron in son na chan po chu kan hrevek a om kan ti pui vek nge yang a chan po kan thil hriat kha arap om reu e mani thla ai tia an soi hi kalo hreve to thina ma se keima nge hian ka beng hian kala hrelovani kha thla ai ani chuan thil nel om fahran chu ani lo top mai kan thian dun chuan zunzung chuan pona kan chuak du na kan meiche kalpui te pahni po in min ron zui ve ngal vat bok pon kan thlen chuan sangte chuan kan zuna chuak ve thova keima ni in kan chuak ngam si lova enga tinge engma soi lova in chuak ngota in zuna chuak em teron ti ve tura lom aron ti balbala keini thian du nero engma soi lem lovin zunna mun lampan chuan kan phei zela kan zun lai chuan kan om dan tur vel te chu kan soi dun sap mithi ina dar thum vel thleng oma chumi hnuwa ho a ina chhundar som pahnih vel thleng muta ramkal chu kan ro rel dan ani sangte te zun lai chuan a chak deuh hleka chuan kan lo ngaka an pahnih chuan man hmo takin an ron chhodun hlok rin fela chuan inwa man hmo ve ngati nge a alo ti wata sangte chuan kan zunna thanglama khan tu emo meiche phun le sep ri kan hre thina nim buka zam phui veka mi hring han om theina tur oma om si lo kan ngai thazan lo kan ron man hmo dewani hi alo ti ve mai bok thingpuilum na hi mithi te then om maya hian an siama thingpuilum na bul kan thlen chuan pinun zingi te kom thlanga kol theikung in soi chele dat chu an lo kok deuh wa a amak ang reng boka kha kol theikung soi tu kha tu ma hmu tur an om si lo ma se che dar khop hian a in soi bok sia ngaya tha theimol lovani mithi ina chuan kan in zui lut le ta a kan thut na midang an lo thuta wangin mithi ruang an mutna bul nai te a chuan thut mun kan rem ve ta anuam lo du khop mai chung nai vai tak ni si lo a ruang nai taka wakil ve kha anuam mi lo tum lo deuh chuan mithi lam chu kalo en le veng thina zandar som pahni a pel hret ti atang chuan thalai lam hla kan sata tum lo deuh chuan mithi an zalna lam ka hoi le chu pinun zingi chuan min lo en ru na ni chu ka va au chuak deuh tak em kamit vai mai ani ringin kamit kan nuai deuh chata ka en le po chuan min lo la en run mai ala ron nui vur le ngal chuta le rin fel chu kheu zevin ka thil mu te chu zoite hian ka va soi su a rin fel ane na kan va en le chuan mut pa ngai takin alo mu le dai si ka thian pa chuan so amen lo top so imit vai mai ani chu aron ti lai vel chuan zai po chu alo topa kan re thap lai chuan in hnuai ar chiara ar ron ai ri chu avaring du kher em ar chu khoi tu om lo se chu tiang chuan thom an ron nei lo topang khoi tu an om nge yani ma se chu tiang huna ar chu tu in nge zu khoi tre ta ang ar tre thom ri la om reng lai chuan mi pathen kha chuan ar chu zuk en fia tum chuan in hnuai lama chuan an chuk thlata wata ma se a hnu reivak lova chuan in hnuai kal thla ho chu an ron tre ta thot mai ngai awa tha to lo tak em chutia tlangwala pumpa enge an zuk bu anga khatia an ron tre tak ruai dar thumari rual chuan ke ni po ho turin kan chuak ta a hemi zan hian kan ina kan riak dun ta nge
chahnulam hret dar khatarik chuan ramlama kal tur chuan kan chuak dun ta a dora zia le ku wa te kan lei koi zoka dora chuan tlante le miki te chu an lo oma khoyangin kaldon an lo ti chuan lo lama riak tura kaltum kan ni thu kan hril hnuwa tlante chuan ani chu kan kalrual the ni chu keipo lo lama kaltum ve thowalom kan ni alo ti ta ka chuan lo lampan chuan kan inzui chuak ta tham chutia kan kal holai chuan rin fela chuan nizan mithina in hnuailama thil thleng kha enge ni yang le ati chuan tlante chuan hnuai zukal kha a hnuwa an thil hmu dan chu hetiang hian an soi khatia in hnuai kan zuk thlen khan si de tin kan chhun kuala ar in kota hian meiche pakhat samsei hnuang mai hi min hnung chhon zong hian alo dinga chutia si de ta kan chhun tak renga chuan kan hma a min hnung chhon zonga ding reng chu muang chang hian kan lamaron hoi pheita aruang kan tlaiwar pui mek pinun zingi nge mai chuan arlubung muam tu thian min ron nui vur vur ani kha a mui vela te chuan thi sena khat veka kan han mu thut kha kan au chuak ta hial mai kan thil zuk mu kha rin lo lutuk lamani wange ni don ti in a uma enga te thil zuk mu chu tlante chuan a soi ta veka chutia an ti lai chuan lo po chu tlai lam dar thum vela chuan kan thleng ve ta reng mai dar thuma pel hret to awangin ril ruhman mo tak si chuan si omna lampana kal chu kan tum ngala rin fela po chuan ke hi kan thlama kalo wakalanga min lo som phei mai don nia kathil a vel te hi kalo wada ve lo chuan ti le kan thlama tanga chhuwa chu arwal ngal kan thlama tanga chhuwa pa chuan chofun kha lian deuh tel tol takilo fun don nia ke ni hi kan chonei dan po ka hre si lova min lo fun kep deuh ti anga yang ti pa chuan a kal liam ve ta rin felan silai alo hruk fai hluo lai chuan keipo ka wa thleng ve ta hlol mai ani po alo in pei to awangin kan chuak zui ta a kan ti bor bora nui bok bokin si lampan chuan tlai dar li ari trep to tia kan in zui chuak dun ta hnak hemi zana kan thil ton tur hi hrelok ngatila hetianga phur le tha tho hian si lam hi kan pan lo to pang ma se engma kan hmalam hun kan thra si lo mau tlak ram mual kan thlen chuan thok lak pa in zial te kan zu te a kan hmalam hlataka hian chimba la zam kual rui mai ka kuta kok me vin rin fela chu ka ko hmuwa zial te kan zuk zo hnu chuan hmalam pan chuan kal kan siam le ta mau tlak mual ram po kan lut thuk to hle mai khuwa po adan pa ngai taka in her zelin u naw mel hai aron in her thleng ve ta mun rem chang lai a chuan kan cho fun te chu kan han bar dun honga kan phur dun boka kan hlotlin hma ngotin kan ti chuan hlotlin na lam a hoi ngal pang mai kan cho fun te kan bar zo chuan kan si chan tur po kan hlatwak to lo wangin a ma aya thom dim deuh zok chuan si lampan chuan kan kal zel heti hun lai vel hian van lama po thla chu in thla hrung hau lo chuan ri arun aron rem ve meka abul vela ar si ho po an pe ut to mai boruak athiang nuam boka thla eng chuan kan omna lai vel chu aron chhun chiang hle mai si omna lai chu kan thleng hlola sahnu po an lo chiar na sa hle kan hlotlin lo reng kan ring lovani si atanga hlavak lo kong chhak lama chuan thingkung lian thazet mai azar pakhat si lamaron on thladua ya chuan kan lon ta a kan kal lama zun bur tura kan siam mau chang khat leka kan tan sa chu kan ipte ya chuan kan khung boka rin fela ero ka kal lo na le lampanga chuan akal ve ngal bok ran nung then khat ron sham le zau thin ti lova chuan thom chu are vung mai dar kar khat don kan thu to ang ti chuan kan ding lampang atang chuan nim ron ton phei sar ri ka hriat rual chuan ka ri hriat na lam chu ka hoi ve ngal wat ka ri hriat chu are le vung thin a hnu reivak lova chuan kan hnuai mai a hian a ma ka ri hriat ang bok kha ka hrele ta mai ka in ring ril ru to khop maya
ka silaya chuan ka si det ken chu ka me bel ngal wata ma se tumlo lama thila in her tatlat thok le khat le mit khap kar le ka chuan ka omna thingkung chu aron in soi ta dot dota ka va han tla teu tak em si det la me en chi ani silo tunge ka omna thingkung kha khatiang takaron soi tu khani ta angle thingkung in soi da na tang chuan tha chak tak zong ani ngei ti a hriat thei ka ngai chu a tha to mol lovani ngai tha ta ka thut veng veng na chi ani lo reng bok ka tu khum chu aron hik chiai chiaya ka beng bul deuh sata chuan mei che o treng deuh chhar hian horo u aron ti mai hian ka hria silai ka ken lo na lam ka kut chuan ka vai deuh popa ta chi a chuan tu emo vai fu ka nei ta chat mai le chuta rang mang kheng chuan ka le hoi wata ma se tu ma mu ero ka nei ta reng reng lo thom chuan a chi ani silova chutia ka thut na ka thut le deuh wang wang nu chuan ni china thom ri ka hriat lo na lampang ka ding lama chuan thom ka hre ta tlat mai nim chu aron ton pheile ta sar sara kamitin ka en na zon zela chuan ka silai morpo ka hoitir ve zel ka si det po me en mai thei tur chuan ka lo in ring na sa to kher mai nim ron ton phei sar sar tu po chu van vara ka mutarwai roi mai le sangal nge ni in ka hria a ma ka thil ton zong zong te chu ka thil mu chuan min thei ngil tir vek ti thei tur ani ngai that lo na ka nei zong zong te po chu pakhat ma ka hre to lo chuan thom ron siam tu po chu ron hnai zelin a ron lang ta hlol mai ka mu dan chuan sangal nge ni in ka hria chuta le sangal lam hoi chuan ka si det chu kan met eng ta le sangal ozong ani lo ni zana arwang kan tlai war pui ngei mai pinun zingi chuan chiang lutuk main min lo en kula ka va ham hai chiang tak em ka au chuak deuh thut nge nge ani chuan in ngai tu har thutin ka si det me en po chu ka met thim le ngal thuaya ma se ka mi thla chuan ni zana pinun zingi kan tlai war pui laia arwang ka va ena min lo nui hui kha khami ang chia chia kha ani ni china ka mu dan po khan chu tiang chia chuan ani ka mu ni ka mi thla chuan a cham wang wang mai engtia om tur nge ti po ka hre thiam mai lo kamit vai mai mai ani theiang em ti in ka ngai tu a voi khat chu han en chian le chu tha ka hriat awangin ka si det chuan ka zuk chhun le ngata ma se engma ka mu der lo mai ka si det bok chuan a bul vel chu ka chhun kual thuak thuaka engma mu ka nei to lo ka thodeu huai ni mai hian ka hria engemaw phun ser ser ri chu fia vak lo chuan ka hria a heti lai hian ka si det chhun en po chu ka met thim le to phun ser ser ri chu a ma a in ka hre chiang deuh khoi lai nge ti hria chian tumin ka beng chu ka do kual deuh ha ha mai phun ser ser ri po chu alo chuan na lai chu ka hre thei ta ka thut na hnuai lo ka tanga thom chu lo chuak ani fia reng reng tha ka hriat awang chuan ka si det ken chuan ka hnuai lam chu ka chhun le ta le ka va han rak ring na sa em thingkunga ka thut na atanga mi papui tling hlam khat vel ora chuan thingkung zar on deuh da a chuan pinun zingi ngei mai kha alo uainal nal mai ani chu ka mu chiang ro pui mai si kamita tak mai chuan min lo en deuh run le ngal chuta le akare zau mang kheng chuan min lo nui hui mai ni chu chuta mel mol chu ani min ti hlau zual em tu chu ni a mela khan mi hring dam lai mel mu tu rom si lova chuta chi a chuan ka taksa chu engtine mo a om ti ka hre thei maya kamit deuh sul hian ka hria min lo soi nok tu chu chiang takin ka ena rin fela halo ni rin fela chuan nun pui engtin ngei oma I harem aron ti a rin fela ani ti ka hria chian nu chuan ka tho huai mai rin fel kan ho nga langai ka tivat angai na hriat lo mel zetin min ena eng moi soya alo ti deuh hu nakina ka hrilvek don chenia heta tang hian aranga kan kal nga langai ti in
thingkung atang chuan chuk ka rual ngala chuta le leikara rual chi a chuan nizan pinun zingi kan tlaiwar puilai zana re thep thop laia thla ai thom kan hriat ang chi ari kha aron rile ta lo mai thom dangero are thupa chu thla ai ri bak chu chulai vela chuan thom dang hriat tur a om lovani kathil ri hriat le nichin maya kathil mu awang khan ka taksa chu launa chuan aron tuama ka kete ka kutte chu akhur sai hlat ke pen tur chuan taksa chakna ka van nei tlem tak em rin fela chuan ka zaka chuan min ron vuan vata man mo su muang changin kan kaldon nia ati lai chuan ka mit kha a pinun zingi nui mel bok kha ani kala mu ni malam pan chuan muang changin ka pen ve bau zela ma se chulai vel bora chuan khati lai takhan kan thian dun chau chuan kan omlo ta tani ti hriat takin kan ma deuh loka chuan pen ri a om ve tat mai leya ke nu ka pen ani ti a hriat thei bok malam pen chu min vati phur lo si em rin fela chuan kan malam chu si de chuan a chhun ta le kong koya chuan tu emokal liam chi a hi awa chhun fu ta hlau mai tunge kan ma akal khi aron ti ngal vata ke chuan ka hrebik nang tu emo chu an kal chiang ti ro ka ti chuan rin fela chuan alu chu alo budeu ngawa kan om na lai om reng thei kan ni si lo kan lo kan tham thleng tur chuan malam pan angai si chuta le muang chang deuh chuan malam pan chuan kal kan siam le ta heti lai vel hian tu emo min en reng tu an om ta hriat na chu karil ruwa alo lang tlat mai hoi kualin tunge ti in hanzong chiam ma ila tu ma mu ero kan nei lo thung rin felan kan ma akal kha tunge ti hriat tum chuan si de chuan a chhun le ta a tu ma mu kan nei ta lo tho chu aveng huai thei chutia malam pana kan kal lai chuan kan veilam sir kong thang lama chuan pitar o ti hriat tak trongbal balri kan threzui ngal zat mai ma se athil soi bere ro chiang takin kan hre thei lo hriat po kan chak lo a hnu dewa chuan ron nui kurin kan hrele ta a rin fela thinin atuar ta lo tunge mo min ron ti buai reng tu hi I hmel ron lan ta che lo in ma chhoni la engram huai po ni la ka hlau chete lo che ron in lan ngam mang si lo atita tuar mai rin fela tong zo rual chuan kan thom hriat po are ngal mak chuta chuan min ti buai em tu nei to lo chuan kan zau chu dar som pel hreta chuan kan thleng ta hlol mai tho aveng sotin ka hria kan thlam lampan chuan kan inzui pheidun naka kan thlam mariak te po an lo lamu lo ani ti hriat takin me lo la eng tanga thlam kong khar kan po hon rual chuan ka chung te chu an lo hoi rual deuh thap hemizan hian kan thlama chuan pasang ate nu pa chu an lo lenga kholama pinun zingi thache dan vel chu an lo soya thlam kan lu rual chuan ke chu khosikin min ron tuam tran kanu bula chuan na chok na kan nei le nei lo ka zota kan nei thua min chan nu chuan na chok na ei ma chuan thingpui le a met le ma zong kan ei te a chuan na chok na chu ka ei ta a rin fela chuan kan thil ton dan vel le sa po chang chhun zom lova kan ho tak mai thu te a soi hnuwa rin fela po a thlam lampan chuan a ho vele ta ni kartop in rin ni tlaya chuan kholam pan chuan kan ho ta a thim thet vela chuan kan thleng ta zanria bar ma chuan ka in bol fai te a chutia zanria kan bar lai chuan pupa chhunga po aron lang hlol mai engein chanchin kalo ngai chang de urenga in lo ho ti ka hriat rualin kalo kal ngala ni hi aron tilut deuh bar thut munarem fel nu chuan kha rin fela khan in thil ton vel khamin lo hril thuaka pinun zingi kha kholama po atha mu an omle zau thin ati lai chuan ka choi khampo pupa chunga bula chuan thut mun karem ve ngal